Ole ka thon thu chhiahhlawh ngai thla tu te in vai in chi bai le ve kule ole thon thu te kan soi tan tak tak mai in ka channel hi la subscribe lo hi in omani chuan khongai takin min lo subscribe sak ve ula chuan khongai in like kha min lo pek sak vek turing ka ngen bok chewa ka channel a thon thu te hi in rem chan dan anga min lo share kwa sak ve le zel turing ka ngen bok chewa in tan thon thu ngai nom le zirtir na nei thatak tak mai te lo soi chhun zom zel ka tum do na chuan ke ma hi ka hrisel na a that wak lo wangin le note pomlai ka ni wangin ka ron regular lu tuk thei re lawa hrisel na tha ka nei theina tura tan te pathian ne na voi khatal min lo tong trai sak ve cheu turin ka ron som bok chewani man lai hian ramhla em maya hian chhiahhlawh nula pakhat anati hi a oma anati chu a pian hmang le a hmel vela te chuan a kon fi lo thin em maya nula hmel thatak mai ni a chakin du thu asam na sa thin hle ani anati chen na laram chunga chuan nula hmel tha te chu an ngai hlu em maya mi pa ho te po chuan nula hmel tha te chu mo nom an ti in an tan chuan poisai in chen te po an huam na sa thin hle ani chu tiang chu ani wang chuan anati chuan nula hmel thatak mai ni ve chu a chak zual thin em a kholaya hnathawktu ra a han kal chuwa ve chang te po chuan mi ngai ven a hlo ve lovin tlangwal te a han to ve chang te po chuan nula hmel tha le mitla tak ani ve lo wang chuan tlangwal te chuan an kalpel ringot thin ani anati chu lal in hnathawktu chhiahhlawh nula ni in ni tin lalina chuan hnathawktu rin akal thina ni kha chu lal fapa chuan lalina chuan party abuat saidona chuda chuan anati chu lal ina party tura local detana e turte lobwa sai sak tur le anma mo chul dang te ngai twa sak turin lalina chuan akal vele ta a lal fapa in party abuat saina chuan tel turin chulal ram chunga nula hmel thatak tak mai te chu an local khoma lal fapa chu nula hmel thatak mai bula alo din mek lai chuan nula hmel thatak mai dang hi alo kal vele ta a chu nula chu lal fapa ni vanan alo mu vele chuan anula din pui lai chu kalsan ngalin chu nula chu apan le ta ngal ruak a lal fapa ni vana chu nula lom em mai hi ani a chu nula chuan lal fapa ni vana hne na chuan ama chu hanin hmel ria tir a han tum vele chuan lal fapa ni vana chuan nula hmel thatak mai ini wang hian in hmel ria tir san pa po angai lem lo ve kabial nu thar ni iduem ti in chu nula chu alo zota chu tia lal fapa ni vana le nula hmel thatak mai an lo din dun mek lai chuan anati chu antana e turte akuta choi chung chuan party na hmuna chuan arun kalve ta a tipal thil thuwa in chui palin a thil ken chu a thlo pal ta a lal fapa ni vanan alo din pui mek nula korfuala chuan e turte chu akai berta nuai mayani chuan chu nula chu atithin urta em maya lal fapa ni vanan hne na chuan du tak he chhiahhlawh nula hi alak lak lo mai chhiahhlawh nula ani na tang hian ban nga lang che ti in asoi tamaya chu vele chuan anati chuan ngai dam alo dil ngal molmola khongai in min ngai dam sham ro u ka na tang hian min ban ani chuan ka din hun hi a thalo le zwal hle do na chin chu wangin ka chunga hian khongai na lantir sham turing ka ngen chewani atimol mola ma che lal fapa ni vana chuan chu angai dam dil na chu lo pom sak du lovin lal ina hnathawktu chhiahhlawh nula ani na tang chuan anati chu aban tir ta ni chu tia ahna a chan ta ka wang chuan anati chu alungai in ajilru asiom em maya chu tiang chu ani to na kalai in lal fapa ni vana bial nu thar chuan lo nui zo in
nula hmel tha ini vela wawangin khatiang khai I chan tu kani e chu wang chuan lungoi takin lalin atang hian chuak ngal vat mai ru ti in deu so takin alo chung khum zui le ta ngala anati chu aril runa in lungoi lo hle ma sila a thin rim na le aril ru thil om te po chu atilang chuang ngam chuang lawa ril runa le thin rim em chung chuan lalin atang chuan akal chuak ta nak mai ani chuteya anati I lalin atanga ril runa taka atlan chualai chuan puna chuan nula hmel tha em mai hi atok ta a aril runat awang chuan akal na kong po chu a en lawa wangin chu nula chu asuta chor maya ma chemi asu ni ti po chu ngai twalawin akal pel tamaya chu nula chu angel hi alo ni reng maya anati chu enjui vong pa chuan lalfa pa ni venanen hian nupa kobrem tak ni turin kasiam don chewani ti in ama chuan achung mulmula ti chuan chu angel chu lalfa pa ni venate lal in chunga chuan avalut ve ta a lalfa pa ni vena chu nula hmel tha te ngai sang em mai ani wang chuan alo ngai ven ngal em a nang hi khoya changa lo kal nge ini vele ti in alo zot ngala chu angel chuan lalfa pa ni wana hne na chuan ke hi mel thatna angel monro I kani e helai hmuna hian nangma shem tur cheing kalau kalani hi ilerin nula chi sang te iduang angin I chai kwal vela chu wangin I chunga hian kalung oi lovin inung chang hian min ti thin rim tak zetani chu ka shemna che chu li ani theina turadan chuan khovela nula hmel thaber I fofu angai donani ti in azuita a lalfa pa ni vana chuan athu chei chu ngai dep mel tak mai hian chungte chu thil har sa pu ani lo chu mole nula hmel thatak tak te chu ka fop kwal velanga ni mai alum ti pai in abula ding nula hmel thatak mai maya chuan a han fop ta zewa chu vele chuan thil mak tak mai lo thlengin chu nula chu uchoka arun chang tamaya angel monroi chuan lalfa pa ni wana shil hai hmel tak mai hne na chuan kha ka shemna che chu ni e nula dik tak mai I fo ma lo chuan inula fo piang te chu uchoka anchang zel don ani chu mai po chu ala ni lawa nula hmel thatak mai te I mu thei to lo na turin mi hmel mu thei to lo turin kasiam don bok che ni ti im lalfa pa ni wana hne na chuan asoi le ta ni chutia angel monro in a han soi ta ka chuan lalfa pa ni wana po chu alo mang ang ve tan ta a angel monro hne na chuan chutiang ani chi chuan engtin nge khovela nula hmel thaber chu ka sia thei ta kang ti in alo zota angel monro chuan mi tu emo hmel chiang taka I mu thei om chun chu khovela nula hmel thaber ani ti na ani mayang chu tia nui deu hua chungin lalfa pa ni wana chu akal san le ta ni angel monro in ahne na thu chei chu tak ani nge ni lo fia tumin lalfa pa ni wana chu a han hoi kwal vela atira chuan mi te hmel chu apa ngai anga ala mu the wang chuan angel chuan do ta soya ni ringin alo man viawa ma che chumi nu re lo te a chuan mi te hmel chu a mu fia thei lo tan ta a angel monroi chuan a shem tak ani ti chu shethiamin alungai chan ta hle ani chuti lai chuan anati po chu anina lo thleng ve tu in riluna le lungai em mai hian alo tap zoi maya nula hmel thatak mai ni ve ni ilang chuan heng thil thalo tin reng hi katur angai bik lo tur nula hmel thatak mai ni ve kawan chak tak em o ti in ama chuan alo chong mola chuti lai chuan angel monroi kha anati in chunga chuan lo lu tin idu tu jam te kha kalau sia ni chu wang chuan nula hmel thatak ini na turin ke hian ka chan pui don che a ma che chumi turadan chuan ka chauna ipal tlang angai ve thung don ani chu ka chauna che chu tuna changa thakha chung hian
lal fapa ni vanan mangai takin a fo che angai don ani ma che lal fapa ni vana mitmuwa chuan email hi uchuk mail angin kalantir thungang chu ka chawna che chu ipal tlang the ni chuan idu thu cham te chu ti puitlina lo omin lal fapa ni vena nu pui ini theidon bokani ti in anati hna chuan arun soitani anati chuan ma che lal fapa ni vana chuan uchuk mail anga ka mail hi a hmuni chi chuan engtin nge min fodu ta kang ti in alo zon wata angel monroi chuan ichung ril thatna mangin lal fapa ni vena ril ru chu hne itum don ani ichung ril thatna diktak a hmu huna chuan lal fapa ni vena chuan uchuk mail pu angin hmu che ma sela ichung ril thatna wang chuan nang hi mangai che in a fop du mai don che ni ti in anati hna chuan asoi le ta ni anati chuan nula mail thatak ni chu chak em ma sela uchuk mail ang hanput ngot mai chu a she em thunga aril ru chu abuai hle ni ti angel chuan lo she thiamin anati hna chuan lal ina lal fapa ni vena shem tura akal thu te tuna chuan lal fapa ni vena a shem na chu tan ani to thu te shilin ama chau chu lal fapa ni vena a shem na su theitu om chuna ani thu te a shil ngal boka chutianga anati hna a soi zo hnuwa chuan anati ngai tuana chuan a hun kal to te mule tirin a mel that vela wanga mi ten an hmu sit lai te le har satna chi sang sang a tu lai te chu a hmu le tir ta a chu wang chuan angel monro in a chawna chu ma chon ain huam thu angel monro hna chuan a soi chuak ve ta ni ti chuan angel monroi chuan lal fapa ni vanan uchuk nula anga alo hmu theina turin anati chu atidang lam ta a chuti lai chuan chulal ram chunga rorel tu lal fapa ni vena pa chuan a fapa ni vena chunga thil thleng te chu lo she ve in angel monro in a fapa a shemna chu li dan tur alo ngai tua ve me ka alal ram chunga nula mel thaber ber te chu lalina chuan a ko khoma chung nula ho te chu lal fapa ni vena ma chuan din tlar tirin lal fapa ni vena hna chuan heng nula ho te hi han en te le an zinga pakhat tal hi an mel chiang taka hmu thei ineyem ti in a han zota chung nula ho te chu lal fapa ni vena chuan a han en kwal vela an hmonga chin hnuai lam jong chu chiang takin mu thei ma sela an hmele ro chu a fia lo ruai zel mai ni chu wang chuan lal fapa ni vena chu alungai zwa le ta hle maya engtin nge mo kan ti ta kang le tuma an hmel chiang takin ka mu thei lawani ati a ti chuan lal chuan ole a tha e chu tiang chu ani chi chuan heng nula ho te hi tunge nula mel thaber chu isha theina turin ain dot te te in anwa hian ifop chin thawanga animayalom anni ho jinga hian shem inina li sak theitu che chu inupuyetan kan nei ngal bokang ti ina asoita a lal chuan chu tiang chuan soima sela chung nula ho te chuan u choka chan an hlau em awang chuan lal fapa ina a fo chin chu an lo du ta reng lo maya ma che chu ti lai chuan anati chu lo pen chuakin lal fapa fo chin ni ain huang thu chu lal ne na chuan aron soita ni chutia abeidon tu em la ya anati I aron pen chuak ta chu lal chu alom ta hle maya lal fapa ni wana ne na chuan henula hi lal ina hnathawktu kha anilom ni han fop chin te le ani hian shemini na ta hi a chua zalen thei hlau mai thei che sin a han ti a ma se lal fapa ni venan anati mel a han en vele chuan uchuk angin a hmutatlat maya apa hne na chuan nilo ani kher hi chu ka fop thei lawani ka pa han en chiang ve ti
Ahmel te hi utuk melang mai ani hi tiin rap mel em mai hian a au ta chel chul maya. Anati chuan thil zia chu lau she thiam ngal vek ma chela eng ma shiat ka nei lavani tiin alu alau thinga. Lal ero chuan anati mel chu utuk melangin a mu ve lava chuwang chuan lal fapa ni van hna chuan he nula hi utuk ni lavin lal in hnathawktu nula anati khani hi tuna chuan ahmel po a that ve sot em hi mole eng wangin nge I fo chin mai lawang ni tiin a han soi le ta a lal fapa ni vana chuan nilo eng ti kong po in ani kher kha chu ka fop don lavani tiin alo chang le na samaya lal chuan ma che ani lo hi chu du thlan tur dang pu inei chuan lo hi mole hun enge mo chen lalin chunga lo cheng ve chela abulai I ko saknuwa chuan iril ruput mang te po hi ila thlang ve mana eng po chu ni se shem ini na hi li ani theina turin kaduang chuan kati tho don ani kalal thu thleng ro chun tu tur om chhun hi ini wangin ka choi ang hian iti nge yangai chu wang chuan min hnial thei lawang ati tabur maya ti chuan lal chuan anati chu lal in chunga chuan chhiahhlawh nula ang ni to lovin an chung komi le cha angin a chen tir ve tanta ni anati nun chu alo danglam ve tanta a ama alal ina hnathawka a thopuite nula hote po chuan an za ngal em maya lal in veng tu sipai te po chuan ama chu mel tha an ti in an zuna a han kal te po chuan za takin chibai an lo buk ta zel mai ani amai ro chu lal in chunga a chan ber lal fapa ni vana ero chuan anati chu arab em reng mai thunga a chan chu lal fapa ni vana mitmuwa chuan utuk mel chetak anga alan reng wangani chuwang chuan thil ei tura dukan an han kil dun te po chuan lal fapa ni vana chuan anati mel chu arapin engma a ei tui thei ta reng lova ma che lal fapa ni vana ti lo chu midang zong te chuan anati mel chu a mel pa ngai ang chia khan an mu thei vek thungani chutiang chu ni ma chela lal fapa ni vana ril ru chu nei tumin anati chuan a thei top a chua ve renga ma che hun enge mo chen a be nuwa po chuan ala hlotling thei ta chuang lava lal fapa ni vana chu a han thai ve deuh po chuan ni vena chuan alo ra pin atlan chia san dor zel mai ani lal le midang ho zong te po chuan anati mel chu lal fapa ni venan a hmu anga utuk mel anga an hmu ve si lo wang chuan lal fapa ni vanan anati arab em reng mai chu lal chuan makati in angai na a shelo hle a anati hna chuan engwanga hetianga omtlat mai nge moni le a hanti a anati chuan thilom zia chu shevek ma sela lal hna chuan engma a soi chuak chuang lawani nikha chu anati chuan lal fapa ni vana chu munmo em maya hian akalpuya lal fapa ni vana chuan anati hna chuan engwanga helai hmuna hian min shwai nge ni helai hmun hi koilai hmun nge ni reng ti in a han zota anati chuan helal ram chunga munmoi berle romantic berani hi ti in alo changa lal fapa ni vana chuan nilo chutiang chu nimi alawani alo ti chula angai tuana chuan chulai hmuna a hmangai aton masak ber ne na hun an mandun lai te a hmangai na alo bum dan te le achuma du wang chawa ama chu lo ngai jong ter mai ani dan te chu alo lang ta war maya anati hna chuan me chia jong te hi inin ang veka chuwangin hmangai tak la po in ni lawani chuwang chuan nula sang te ka kop kwal vel mai po hi thiam lo na ka nei reng lawani ti in a soita a
lal fapa ni vanan chutiang thu a han soi chuan anati thinin atwar talawa lal fapa ni vanan hena chuan iri ruput mang chu atin hle mai mo inu pui ni ai chuan hetianga uchuk anga omreng po hi kadu zo kani ti pai in lal fapa ni vana chu anam thluta thuai maya akal san ngal wanga chutiang chuan ama in tu ma in lal fapa ni vana chu anla tingam ngai mia lavani anati chu alung oi lo hle maya lal ina atlen vele chuan athom hnone chun ang te chu akhung ta chok sok maya ama chen na in lama chuan le atumani ma che anati in lal papa ni vana pindan akal pel don vele chuan chap thom hi asheta a makati e mawang chuan pindan chu a han bi ta a lal papa ni vana chu akhuma chuan thu in alo chap mek hi alo ni a enga tinge mi te hi an mingkal chan le ngal zel mai le enga tinge mangai na tak hi katon ve thelo le ti in alo chapa chuti lai chuan lal chu anati bula chuan local ve in anati hena chuan ama chawa awum changa piangin sutiang chuan khohar takin achap zia thina ni ti in arun shila chutia lalina a han shil zo vele chuan anati chu lal fapa ni vana pindana chuan luta lal fapa ni vana hena chuan nangpo in mangai na dik taka midang te I mangai lavani chuan engwangin nge midang po in mangai na dik taka an mangai theibi kang che ti in a han soya tun chu ma he chuan lal fapa ni vana chuan anati chu uchok mel pu angin lamhu reng thoma sela alo nar to bik lava chumini rang chuan anati chunga aril ruput mang chu alo danglam ve chanta a anati chu angai ven ve chanta a mei che kop thin dang te anglo tak mai in anati chu atai mai in aril ru chu atluang hle ni ti te chu asheta zela uchok mela putla ta wang chuan anati chu tlem chuan larab deuh ma sela abula omte chu nuwa mati ve zo tin anati chunga po chuan ama ai chuan angil nei to hle bokani ni kha chu lal fapa ni vana le anati in cho anlo edun mek lai chuan nula pakhat hi an cho ena pindan bula chuan lokalin veng tu sipai hena chuan so nula thil tum so ka the thiam vek ani lal fapa ni vana ro sumte ait wang mai in angai zong der vel mai ani so ti in aron sui sar maya veng tu sipai po chuan ni e isoi dikalum ti in alo soi ve boka an thu soi chu lal fapa ni vana chuan lo ria in alung oi lo ta hle maya anati hi nangmani ang ani ve lo ve mei cheril ru thatak mai ani sin ti in anati thlawang chu alo hawa chu chuan anati chu achungin mak ati hle a lal fapa ni vana ril ru chu alo in thlak danglam ve chanta ani ti chu hrethiamin alom ril ru hle ani hunte local zelin angel monro in lal fapa ni vana tana thakha chung huna pek chu alo ral don ta a chu chuan lal chu atilunga in amang ang hle a anati hena chuan tuna hian ni khat chau hun kan nei to a thil engma la chu ala in thlak danglam chuang bok si lo engtin nge mo kan ti ta kang o ati a chuti lai chuan lal chuan mi in nei lai chu mufu in ngai tuana thar anei ta a anati hena chuan ka fapa ni vana ne na in nei na tur hi naktu ka kabwa sai don ani chu bak chu du than tur dang ka nei to love ti in asoya anati po chuan alo rem ti ve a ti chuan chumi tu ka chuan lal fapa ni vena le anati te in nei na chu an bua sai ta ni ma che lal fapa ni vana chuan alo hia le a hlawa wangin lal chuan lal fapa ni vena chu shillong ma salawin ti luina mangin lal fapa ni vana chu a chipai hote chu shwai lui tirin
in nei na hmuna chuan an kalpui ta a lal fapa ni venan chulai hmuna mi tam tak mai an lo hung khoma hmu chuan makati in angai na a shelo hle a lal chuan in nei na do sana chuan lal fapa ni wana chu nam chho pai in tuna khan inupui tur kha fop ngal ro le hun kan nei tam to lawania ati a lal fapa ni wana chuan thil zia chu a she thiam lo hle a anati mo thuam ne na ama alo dinga hmu chuan makti tak mai hian anati enga tinge mo korte I hak tak mai ti in a han zota anati chuan lal fapa ni van tuna hian huni nei tam to lawani chuwang chuan shemini na changa izalen na turin khongain tuna hian iti tur chu tingal wat mai role alo ti a lal fapa ni wana chuan angai tuana chuan anati ne na hun hlim tak mai an man lai te chu ngai twai in anati chu aril ru tak chuan a mangai ve chan ta a ti chuan anati I photoma a han pan hnai ve le chuan angel monroi kha chulai hmuna chuan local ve in he in nei na tur hi ke hian ka du lawani ti in arun soi ta a lal fapa ni wana chuan angel monroi I alam pana local chu lo enin a hmel hmu the wang chuan makha atita hle maya enga tinge angel monro I hmel ka hmu the anati ti lo chu midang hmel tu ma ka hmu fia the si lawa ti in makti takin alo zota anati po chuan ke po hi uchok hmel ang chawa min hmu the lai in enga tinge I hmel dik tak anga a hmu the bik si che ti in alo zot ve poka angel monroi chuan a chan chu ke hi nula hmel thaber kani wangani chuan chutiang chu ani si chuan lal fapa ni vena hi ka pasal turani ti na ni chu tuna chuan ijil rupun mangte alo dik ve to in iler to lo boka ka pasal ni hi tuna chuan iphu ve to e chu wangin tuna hian kan pani in kanin nei do na ni ti in arun soi tamaya angel monroi thu choi chuan lal fapa ni wana le anati chu achong hle a lal fapa ni wana chuan engtin mo iti tak takem ni ti in alo zota anati po chu in nei na do sana chang chuan chukhain ril runa em in atap ta zoi maya ani chuan ke hi manrua tan min lo mang mai ti na ni mo ati a chulai hmuna lo ho zong te chuan lal fapa ni wana hne na chuan angel monroi chu chhiahllawh nula anati ai chuan amel thajok ta ya wangin nupuya tan chuan thlangwat turin an lo hril hloma anati ve thung chu rilruna in alo trap zoi renga lal fapa ni wana chuan anati chu juk enin alai natta ema mi te hne na chuan in thu soi kha ka zom don lawani nangi ho zong ai hian anati hi ale chang tam takin a thajok ani chuwang chuan ama cheulo hi chu nupuya tan ka nei don lawani uchok mel puma chela ani hian ka ril rungai tuana te min sha thiam puin mangai na dik taka min mangai wangin keipo hian ka mangai let ve ni ti in a soi ta a chu thu chu a soi zo chuan chaw em mai hian atluta hnok maya anati chuan lal fapa ni wana chu han pan ngalin tuna hian hun tlem te chaw anei to ni khongain angel monro lal fapa ni vena hi lo fo wat turing ka ngen che ni ati a angel monroi chuan chu iti tak me mo chu tiang chuan ka ti ni chuan idam chung zongin uchok anga ichang leng to do na chin ati a anati chuan ole apoi lave lal fapa ni vena hi ka mangai em awangin adam na turani dom pho chuan kadam chung zonga uchok me lang pujang hi poiti na kanei lawani alauti a lal fapa ni wana chuan ma che mi ka mangai mi alo chu ka fop the lawani alauti ve tlata
ti chuan ana ti bianga chuan a han fop ta a chu vele chuan thilmak tak mai hi lo thlengin an chia chu li in a lo om ta a ana ti chu nula mel tha em maya lo changin lalfa pa ni vana po chuan mi te chu an mel pa nga yang chuan fia takin a mu vele thei ta ni ti chuan angel monroi chuan nula ama a uchoka alo chantir to po kha nula pa nga ya alo chantir le taboka ana ti le lalfa pa ni vana hne na chuan ole tu na chuan in pani in chawna chu in paltlang ve ta ni hi kalongpui hle mai che u ti in a han soya ti chuan an zawai chuan an hlimplang ta hle maya chumi hnuwa chuan ana ti le lalfa pa ni vana chu lalina chuan ropui taka in nein andam chung hun chu hlim takin an hmangdun ta ni ole ka thon thu chiar a to phlengai lo ngai thla ka wangin in zawai chunga lom thu ka soile e ole tuna chuan bible chang toite kalo chiar le lukange psalm number somni pasari na chang som pathumna changa som palina thu hi minung rama hian lalpa thatna hmui in ring suila chuan ka chaw to turani lalpa chu nga ring ro chak takin omla ithin lung chu inti huai ro se ani lalpa chu nga ring ro har satna le mang anna natna te kan chunga alo thlen changin lungai le bedong ema kanom lai pu in e bible chang hian in fui thar thinila alan dan le khovel thirna chang chuan ti ngai na reng om to lo ang le kan har satna te chu lian viau angin langma sela pathian kan be zeya ama a rinna kan nga thla reng chuan pathianin a khongai na min chantir nge do na ni keipo hun rei tak mai zun kong long phing long awangin ka buai to a damna tak kala nei thelo awangin a chang chuan kamang angin kalungai ve thin ema ma se pathian be se tur kan nei hi ring tu te kan van nei em na chu ni a lungai le mang anga ka chang po in bible chang te hian min thamwanin chakna le be se na thar min pele thina ni nangni po ka cha ve du cheu chu har satna le mang anna te lungai na le natna te in chunga alo thlen ve hun po in khovel thila ha chul na le in thamwan na tur chung lawa pathian ne na cheu chul na le ha damna a omani ti sia a pathian ne na tluk lu na chang she turin ka cha mol du chewani